Awle, hun a rei lo zawk nan kan inko chhuak nghal veng a kan panelist tur te hi. Vawiina kan thupui tur hi Mizoram Film Industry dinhmun leh hmathlir tih kha a ni a. Tuna kan dinhmun mek te leh a tha tawk em han tih te, tin kan hmathlir turah tun atanga kum tam tak lo la kal zel turah engtin nge hmalak tha ang tih kha tun hi sawi hun lai tak kha a ni bawk a. Thusawi lampang hi a sawi ho lampang hi kawng tam takin hlawkna hi a nei ve thin a, sawi tam na na chuan tin a policy siamtute lampang te an lo bengkhawn phei chuan thil tha tak a chhuah theih phah thin a, hlawk taka kan hman theih kha beisei ta ila. Zawhna han zawt tan ta mai ila, Pu Mapuia atangin tan ta ila, Pu Hmingthangvunga nen khan hei chu chhang deuh ta bik ta sela, a dang a la tam avang khan kal zung zung ta ila, a dang kha chuanin hun kan la nei dawn tho a. Tun dinhmun Kan topic ber tun Mizoram film industry dinhmun kan sawi dawn chuan tun hma deuh hlek kha hawi kir deuh hlek a ngaiin ka hria. Chuvangin nangni a sul sutu zinga min loh nihna tun dinhmun kan thlen theih nana kan kalkawng kha tlem a zawng sawi a ngaiin ka hria chu sawi hmasa turin kan sawm teng che. Mizo film pakhat siam tur chuan taxi pakhat, mimawl panga leh handycam pakhat a ngai an tih hun lai era tawh atanga lo tan tawh kha kan nia. 2000 bawr vel era kha ni ta a kha kha khalai vel bawr kha kum li kum nga vel kha a bloom chho ve khawp mai kha tih hun lai khan mahse kan hriat angin sum tel lo chuan eng industry mah hi a sustain thei lo va a survive thei lo a ni. Kha kha kan problem a ni kha tih lai kha chuan. Kha tih lai khan OTT a la awm lo a, internet a la awm lo va, han show na turin theatre proper proper theatre hei Mizoram chhungah kan nei lo hrim hrim ta a ni. Khatiang a nih vang khanin kan sustain zo ta lo a, CD ah kan han siam a, khawi lai maw CD library velah te kan han hral ve a, sing tlem te chu kan han hmu ve. Mahni Hei sawi ta mai mai la kei pawn khati khami era khan film pahnih ka siam hman a, House number 109 leh Mission aw khami pahnih kha a man kan hmu chhuak lo ve ve loss in kan kal ve ve a, chuan loss chuan a kal reng thei bik lo a chhan chu tlem azawng kan thawh chhuah ve lo chuan a next film siamna tur kan nei thei lo a ni. Chuvang chuan khatiang era kha a nia chuan sum a awm lo vang khan tikhanin kan tla chhe tial tial a, kan tlem tial tial a. Chuan ih a hnuah khanin 2010 bawr velah, 10, 12 bawr velah khan khawng lungrun te kan han siam a, hei thianpa Hmingthanglunga te pawn englo an rawn siam a, Zodinpui tih te pawh kha a rawn siam a, khang lai era vel khan. Khatah khan tlem khan a rawn up leh, khatah khanin Kal dan system dang kha kan rawn introduce thar reh ta, show system. I entirnan NGOs, church i eng nge ni, engtin nge kan tih ang, aw thalai hemi i pawl te nen te, khatiang te nen khanin engtin nge kan in tie up a, chuan show kha kan buatsaih thin ta nih chu. Chuan kha kha eng emaw chen chu a rawn kal zel a, mahse pandemic a rawn thleng ta chiah a, Corona khanin history zawng zawng kha a rawn ti danglam ta vek ta a ni. Show a theih tawh loh, mipui punkhawm a thei loh, shooting dawn pawn mi sawmli sumnga te chu kan pungkhawm ve thin a ni. Shooting pawh kha a har tawh a ni, show chu sawi loh. Chuan khatiang era vela kan han luh chiah khanin thil pakhat tha deuh lo awm ta chu pandemic khanin thil tha lo tam tak chu rawn keng tel ngei a, mahse keini film maker tan chuan thil tha a rawn keng tel ve a ni. Chuan family a miin indawl chu a hun an hman lai khan inhnuai lamah he business model hi kan lo chhut ve tlauh tlauh a, chuan tiang khanin he business model hi hetah Lailen lamah ka va put up ta, ni thawhpuiah ka sawm ta ti khanin Lersia play rawn piang a rawn piang chho ta. Chuan tuna a bloom vawi hnihna hi chu a chuai tawh mai mai lovang. A chhan chu tunah chuan sum a tel ve tawh. A sustain rei ang tuna mi hi chu. I chu chu tuna kan dinhmun chu ni ta. Tuna kan dinhmun ti chiangtu pakhat chu nakinah a figure, exact figure chu hei Lersia Play a an CEO Pu Gospel-a'n a rawn sawi dawn tho a, a ni hre zawk a. Kei chuan tlem azawng a ballpark figure ang vel bak kha ka hre pha lo a. Chuan tah chuan nikum khanin 80 lakhs tax GST angin Lersia play ngawr ngawr hian a chhung lut a ni state sorkar leh central sorkar ah. Chuta tang chuan an income tur chu in chhut thiam mai ang. Chu chu 18% a nih chu aw, 80 lakhs chu. Chuan kum tin kan than dana hi 50% or more than that tiang vel chuan kan kal tunah hian. Ni kum khan 4 crore emaw 5 crore la lut ta ila, only Lersia play chauh nih chu ka sawi. Chuan tun kumah chuan 10 crore, 8 crore or 10 crore. Chuan tun kum phei chu hei Pu Gospel a sawi dan phei chuan a let ai tamin kan pung dawn a ti a. Means tun kumah chuan 1 crore 60 lakhs pel in GST kan chhung lut tawh dawn. Chutia nih chuan industry te lutuk chu kan ni tawh bik lo. A van tha em. Chuan chulai tak chuan nia nachin khan i enge ni a program a nei vangin kan minister kha helai a rawn tel thei ta lo tih kha kan hria a, a pawi ka ti khawp mai a. Awm ve se ka duh a, 1 crore 60 lakhs kan chhun luh chuan 20 lakhs ringawt i chhawm dawl nana inpek hi chu a te tawh lutuk. I hre thiam em? Tin kum 14 hmaa 20 lakhs an dah kha tunah inflation rate en phei chuan tunah chuan 20 lakhs a la ni reng a hi. Tun thlenga revise a la ni lo hrim hrim pawh hi a tlem a hei a te tawh lutuk a, hei revise te pawh hun ve tawh tih te pawh kha kan sawi duh a. Chu chu Pi Minai kan hotu nu thu in head lamah Minister lamah thleng chho tur a ngai ila kan nodal department a nih nangin a bula sawi awm tak te pawh a nia. Aw chu chu tuna kan dinhmun leh hmana kan dinhmun chu a ni. A van tha em? A ngaihnawm hle mai. Pu Hmingthangvua kan sawm chung zawm anga tun dinhmun kha Pu Mapui khan a rawn sawi a, tin mipui chuan kan hriat nual tawh a. Tun dinhmun kan thlen hi tun hma khan a lo rinawm ve reng em? Nge i beisei aiin a turu i ti tih te pawh han sawi tel la tha nga. Pu Moderator ka lawm e. Nia, Pu Mapui khan kha tun hma thil te sawi a, kha lungleng ve khawp mai kei pawh. Ka let zawk ang a, tun dinhmun hi nia min zawhna kha kan chhang hmasa ang a, tun dinhmun hi tun hma kha chuan kan beisei lo in ka hria, keimah pawn ka beisei lo. Chu chu tawi teng kan chhang ang a, tun hma kan let thung ang a. CD hun lai sawi a, kei chuan kha mi hma khet kha kan sawi teh ang. Sangchukua sawmkua parukah film bul ka tan a, hei kum 20, 30 a liam tep, a ral ve tep tawh a. High school class 10 kan zir a ni chuti kum chuan 1996 ah khan class 10 kan zir a, eh film kan siam a, michina puma pui sawi kha chu eng nge ni eh mi a pali leh taxi pakhat leh camera handycam awm tih kha chu ka rawn nem nghet veng a, a ni chiah a ni. Tin, theitui te kan zuar a, taxi te kan thu fai a, kan inhlawh chawp a, ka inla film star ve khawp mai a ti lai ka ti a. Tuman min hre chuang lo. Chuan local vision kan tih, LPS kan tih te, best vision kan tih ang chi te leh khang kha a awm hun lai kha a ni a. Khatiangah khan kan film kha Han saw ringawt ta ila benefit awm lem lo a ni. Chuvang chuanin CD la chhuak lo a ni 96 ah chuan eng nge kan siam tih chuan VHS kan tih eh cassette player lian chi khan kan siam a. Hei Pi Minai chuan a hriang a, Pu Khawvel Thanga te ho hun lai chho a ni a, a boral tawh a ni chu. Eh tikhanin VCR to VCR te khanin eh video player atangin video player dang a nih chu an record chawp a tikhan min edit sak thin a ni. Chutiang chuan kan lo bul tan ve chhohna kha a ni a, keini ai hmasa te pawn awm tho a. Chuan kan film kha engtin nge market tih kha kan sawi leh ang a, kan film siamah kha video cassette liana kha mla leh minister te kan kal a kan zuar kual thin a ni. Tin mi hausa deuh inah te cheng zangai min leisak ru kan ti a, tun hnu ka ngaihtuah hian film pakhat zanga kha a lo va sang eo ka ti a. Sake chi khat man kha cheng za bawr vel a nia. Tun hian cheng zanga value chu suit ta ila film pakhat ah hi ih lersia play chuan 250 en a hi. Tunah chuan 2000 3000 bawr vel en ta se la chuting chu ni kan film bul tanna ah khan. Tin eh VCR hun lai bawr vel khan cassette lian VHS hun lai kha chuan piracy te kha tlem chuan a har deuh a lo record chhawnna hmun te khan nei lem lo a. Purple electronic an tih saw lai te sawn kan record tir a bei tlut tlut a zanah zan khuaiin Zankhua kan tlaivar tir hianin film 30 te an record tawk a ni i CD hun hma khan. Chutiang chu ni chho ta. Tikhan khawvel hi rawn chang changkang zel a, CD ah khan an lut chho ve ta a, CD atangin DVD ah. Tunah pawh chuan hei digitalize engkim mai hi ni ta. Tin camera te pawh kha a lung leh thlang reng ka ti a. lian deuh deuh put hun lai M7 tih te maw MT 3000 tih te a kal chho zel i Paul Rin a khu a rawn ve thei kut ah khuan thu kuk mai a Paul Rin a nau camera te kan hmang thin a ni Panasonic handycam lian bel bul maw digital a nih hma khan chu te chu kan hmang a ni chutiang chuanin bul kan lo tan ve a vawiin chuan kum 30 dawn a liam ta a ih kan khawvel thlir dan pawh hi a danglam khawp mai a tin in update hi har ka ti a Ih, keini ho ah chuan Pu Mapuia a in update ber a, kei chu ka chawl deuh reuh ti leh deuh reuh turin tih leh ka tum a, ih amaherawh chu ih inzir nasat a ngai khawp mai. A ni khawp ang. Ih chu lai te chu a ni ta ang che, tin ka sawi tel leh duh chu nia, ih market kha ih tun hma chuan CD hun lai khan an lo write ru thin a ni ti teh ang, an write ru a library keinin 150 film pakhat 150 kan zawrh kha an ni chuan cheng 50 te an lo thawn a, An pek a sumo ah thingtlang ah library hun lai kha a nia, khaw tin ah veng tin ah khan a tam a nia i big screen a show hma khan. Chutiang chuanin keini ai khan an hral thei zawk a, Saya chi pa leh a bikin bawngkawn ah chuanin kan intibuai nasa khawp mai a, i a hming chu ka sawi lo ang a, tute emaw chu ka tham a ni kei pawn. Kan inhnuk chhuak a, chem sen min hmu a, tikhan rawn chhuak ta che kan ti kan in ti nasa a ni hun lai khan. Kan tha te za zek zawk bawk a ti teh a. Chutiang chuan film hi kan sual a ni. Chuan sorkar ah khan kan han nawr nasa khawp a pawl ang te khanin ih kan han nawr a ti khanin nodal department INPR a ni e ih tih ang chi te kan han hmu a paper te kan han hmu cheu a Pi Lianthangpuii pension ta kha ih Doctor Louis Au hna nen hian mimal takin kan dawr a ih 2005 khanin nodal department ang khan awm tawh a ni INPR film bik atan. Chuan lehkha kha 2008 ah kan hmu a, a copy chu kan kalpui ta. Ti khan kal a kal chho Paul ah kan pu ta pa Paul-in khatih lai khan Mizoram Film and Television Producer Guild tih kha Paul a awm thin a, i khu kan President hlui a nia Paul Rina khu. Tian hma kan han la a, i tuna INP a hnuaia pawisa a awm hma deuh reuh 2010 atang khan a fight in kan fight tak zet zet a. Chuan 2012 ah I Assembly session ah Congress sorkar lai khan kan Chief Minister khan budget nuai sawm a awm e tih kha keini film tan leh artist development tan khan a rawn puang kut kan beng ve a ni. Nuai sawm a awm a ni tih lah chuan maw chu chu 2012 ah bul kan tan a ni a. Chuta tang chuan vawiin ni thleng hian mit mei mit nei mei mit lovin IMPR department hnuaiah budget te pawh hi nuai 20 nuai 20 hi 2017 atanga pung chauh a nia. Nuai sawm a nia nuai sawm a nia chumi hnu nuai nga nuai nga a inkal a chumi hnu leh chuan nuai 20 a kal a. Nuai 20 a nih hnu hian a kiam tawh lovin ka hria, ka hriat suh loh chuan chu chu budget bei tham deuh kan ni, marawh chu kan ti thei ang, a bei tham viau nan hma kan sawn pui khawp mai. I vawinia kan film maker i tuna thang thar i thenkhat hi phei chuan eng nge ni hmanrua te an lei thei phah a, i an pawisa tuak atang te khan ti khanin i a zar zo lo na awm rualin a zar zo tak tak te pawn a awm a, hemi nuai 20 hi amarawh chu duhthawhna avang erawh chuan He nuai 50 atanga za te chuan kai chho se chuan assistant kha mi a ti tak tak te puihna a kha chu awm thei se chuan tih lai kha chu kan zep hram a ni, ka lawm e. Sum zawng pawh khan Pu Mapuia sawi deuh khan sum pawh kha tam tawh em em mai a, kha vang tak khan film maker pawh hi a rawn lut deuh ruih ruih tan tawh ta a. Tah chuan Pi Mina rawn inrawlh che kan duh deuh hlek a khatlaiah khan tuna mi a kalkawng zawng zawng a kan hret a, sorkar chu puitu tur leh Hmalatu tur chu ni miah lo a, mahse eng emaw chenah lo monitor ve a, tun thlenga thlen theihna hian sorkar chuan tha tam tak pawh kha lo thaw ve thei a, khatlai kha sawi tur a awmin ka ring a, an ni lo enpui reng tu kha an ni vangin kan sawm zuai enge khatlai lukah khan. Oh nia Andrew thank you kan sawi duh hmasa ber chu Hemi film hi Nodal Department kan nih hnu hian Nodal Officer hi vawi khat mah ka ni lo a, chuan chuan han sawi fak tur hi ka hre lo a, a details, a minor details ah chuan sawi tur em em ka hre lo. Amaherawh chu ni e, mi thahnem ngai hei Nichina Pu Hmingthangvuka sawi ang khan film lama mi thahnem ngai tlem te leh INPR hotute thahnem ngaihna avangin tiraw tang hoin tangkawpin Mizoramah hian film industry hmanah an dinhmun kha kan hre vek nga, hei aia changtlung zawk hian kalpui thei hma sawn thei ang tiin thahnem ngaihna leh taimat takin hma an la a ni. Khami kal zel kha vawiin hian nuai 20 chu sorkar chuan INPR department kaltlangin Film development tan a rawn dah a, amaherawh chu a bei tham em em a, zep thu zep ngei zep thu awm chuang lova kan hre theuh a, 20 lakhs is nothing in today's era maw tunlai khawvelah chuan nuai 20 chu engmah a ni lova, amaherawh chu nichina Pi Hmingthang Pu Pu Hmingthangvunga leh Pu Mapuia te pawn an sawi angin he nuai tlem te hi sorkar chuan. Mimal hamthatna emaw tute emawni promote nana hmang hmang hman tura ti ni lova, film development a tui tan, a thiam tan, talent nei tan te leh Mizoram state a enge ni film industry facilitate nana a ti ni ber a, chu chu tunah hian hma pawh kan la mek zel a, thei anga engtin kan tih ang bias nei miah lovin a tu pawh a tha kan tia screening ah te pawh fimkhur ila kan tanpui dawn a nih pawn enge ni well deserve a deserving tak tak maw deserving tak tak a dil apiang ni lovin emaw rawn enge ni rawn kal tam min rawn dawr tu rawn dawr tam lam ni lovin a talent nei tak tak leh promote thlak tak tak a kan ngaih nakinah committee te pawh hei sorkarin a rilruk danah chuan Mizoram Film Development Committee pawh Official chauh ni lovin film fraternity aiawh te pawh telin khatiang te kha nakinah chuan screening te pawh fair takin kan ti ang a ni e. Nichina Pu Mapuia sawi kha a ropui ka tia film industry tangin GST ti rawh i tih khan crore khat chuang kha in rawn chhung lut tawh a, hei hi sorkar bank pawh hi thleng ngei se chuan tuna film development tana nuai 20 an earmark hi Kan budget ah pawh hian why not double, why not double it, they should dare to double it maw? Chu chu kan minister te nen pawn mahni khan kan meeting ah pawh kan sawi a, ani pawh thahnem ngai a nia, kan minister Pu Mathlana pawh hian a thahnem ngai lutuk a, chuan chuan theitawp chhuah pawh kha a zuamin ka hria a sawi nghe nghe maw? Chu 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 zawng chu ni phawt rawh se, nakinah question answers kan la neih chuan any more questions you have, I'm very happy to answer. Thank you. Tun dinhmun kha sawi ta ila, tun dinhmun sawi thei tur kha chu kan ni deuh vek tho a, amaherawh chu hei a bikin tun hnua rawn siam thar te hi chu a hnung deuh hlek a pawh dah ta ila, a chhan chu senior te in tam a, in tam tawp mai ila, chuvang chuan hetah Pu Aldrin a awm bawk a, Pu Aldrin atang hian kan zawt tan duh a, tun dinhmuna kan lo thlir dan hrim hrim te kan i lo hmuh danin tun dinhmun hi a tha tawkin i hria em? A thatna lai leh a that loh lai pawh kha sawi tur a awm ang a, chutah chuanin han sawi tan la kan duh a, midang kan film maker te kan sawm chhunzawm dawn nia. Awle ka lawm e. I tun dinhmunah hianin a la tawk lo ka tia kei chuan. A chhan chu i film kan siam tir khan Hollywood, Bollywood film lak luh kan hria a ni. Chu chu vawinia hi chuan OTT ah hian kan la tawp a. Film hi national level ah hian release phawt ila, chumi hnuah chuanin OTT ah hian kal ta ila, tichuanin kan hlawkna kha a zia awmin ka ring a. Chumi a nih loh chuan OTT ringawt kan target kha chuan a la bei tham tlat mai ni. Chu chu ka hmuh dan a nia. Tunah hmanni lawk khan kan thianpa in Sikkim a mi in a produce a, Chu pawh chu OTT ah chutianga national release zuah khan ka ti ang a ti a ni. Tunah hianin kan film siamtute hemi OTT rawn lar a hi 2019 chho bawr vel niin ka hria a, Pu Mapuia te pawhin fak awm ka ti a, hei chawi belh huam khan a bei a ni. A rawn bei ve nasa a, tichuan vawiin nia Lersia an an siam tir pawh khan An anmahni pawh a chang chuan beidawng deuh mai thei a ni ka ti a, amaherawh chu vanneih thlak takin Covid a rawn leng a, mi pawn ah an chhuak thei lo va, khalai tak mai khan film kha a kal ta thut mai a ni, chu chuan vawiin ni hi min thlen niin ka hria. Kan lo bei tawh ah chuanin film siam kha a hlawk reng reng lo Pu Mingtangvung a rawn sawi ang khan kan buai a ni, piracy vangin kan pawl hi rawn indin chho a ni. Vawiini thlengin kan la awm a, e hei film kha min ruksak nasa lutuk kha ti ngeina kan hre lo va, PIB office ah kan insawm khawm a, chutah chuan Pu Lalsawta ex mla leh Pu Rammuana SP leh Pu Liana KL Liana Magistrate chung mite chuan e kan adviser kha an nia, khak ho te kha kan meeting tawp mai ni. Engtin nge piracy kan ti reng a, engtin nge Mizorama film hi a takin kan siam ve theng tih kha kan sawi a, video atang kan tan lo thei si lo va. Chutah chuanin Pu Rammuana khan ani hi a boral tawh a, Pu Kel Lian nen hian sawi mawi lo pawh a ni maithei, kan sawi duh pakhat a awm a. Mizo chu tih nuam deuh kan nia, kan lo man phawt ang a, court ah Pu Liana lo tang anga. Chuta tang chuan film hi an pirate lo anga chu hma in sawn hret hret ang tih khan min hrilh a ni. Chutiang ang chuanin kan pawl khan hma kan la tan a ni. Chu chu a nia, amaherawhchu chuti chung chuan i kan han cassette hmang khan kan han hralh ve khan chuti teh he hu khanin a pawisa kha a tam thei lo. Ka hralh hnem ber hei pawl kha copy zali kan hralh khan tam tak a ni tawh a ni. Pu Mapui hian engzat nge hralh ang chu ka hre lo a, a hralh hnem viau vang. House number 109 maw? Aw, cheng sing thum. Kha kha a nia, a starring hlawh tur te pawh kan buai viau a ni, cheng sang khat kan pek chuan an lawm viau a ni. Chutiang ang chuan kan lo bei a, kha kha hlawk lo avangin Vanneia siamin Doordarshan-ah khan Pu PK Singson-a a lo awm a, DDG khan Guwahati-ah awm a. Tichuanin ani khan private producer te upgrade na tan ti khan hetah Pu Sailo-a, Sailo Thaka Sailo, min boral san ve ve tawn pahnih khan chu mite chuanin hma la ila an ti a, Mizo film producer tur kha mi state a tling lo tam tak kha experience 3 years ang khan min la ni. Hmun dangah chuan ni se chuan mass comm an zawh ngai maw? National channel a 3 years experience lo nei te kha empanelment producer ah an lut thei tur khan min siam a ni. Tichuanin kha kha pawimawh em em ka ti a, chumi lovah chuan mass comm zir ngei ngei kha a ngai. Chutiang lo tan chuan Doordarshan kha chhan thei lo va. Chuta tang chuanin keini film siam ho kha pawisa kan hmu ve tan a ni. Vawinia te chuan a tehkhin thei lo a, ka pawisa hmuh hnem ber kha khalai hun ah khan nuaih nga ka hmuh kha turu kan inti viau a ni. Pu Mapui te ang hian kan hawi cham khawp mai. Tichuanin e tuna Doordarshan ka hmuh len ber chu nuai 45 kha a nia. Kan inti thei viau a ni. Kha kha ropui lian i serial kan siam kha a nia. Amaherawhchu tuna OTT rawn chhang hi a ropui ka tia, ka rin phak bak a nia, crore kan sawi ta a ni. Hei hi lawmawm ka tia. Amaherawhchu hemi bak hi tunah hi kan kal a ngai. Chu chu i kan hmasawnna tur a nia. Ka duh khawp lohna awm thin chu Nodal Department pi Minai te an tang lutuk. Amaherawhchu duh aiin e Nodal Department an nih hi awm lo a, inzir peih deuh a nia. Nodal Department aia kan hriat hian a buai tlat. Chu chu a ni thin a, kan lo fight dana te han ngaihtuah khan i kan duh khawp loh kha a nasa thin sia. Mitin khan idea kan nei vek bawk sia. Nodal in idea an nei a, a film siamtu ten idea kan nei a. Maw? Film kan chang a, starring in idea nei a, director in idea nei a. Training chu kan la ngai nasa tih chu ka hria. A dik ko mai. Hei cancer kan kal a, mahse ka hun ka la rei dawn a, ka sawi lo mai ang a, i tih tur kan la ngah tih lai kha kan sawi duh nia ka lo. Awle awle, a tha. Tichuanin a thanna tun dinhmun kha kan sawi dawn chuan tuna hmasawnna kha tam tak kha sawi a ngai a, hei Pu Drupa Chuaua leh Pu Gosa leh Pu VB-a an pathum bik hi kan sawm anga hmanrua ni thei a, kha Pu Mapuia te, Pu Hmingthangvunga te kha chuan VHS atang khan an lo ti a CD te tun dinhmuna hmasawnna a technical lampang kha Pu aw aw Pu Gosa kan sawm ang e Lersia lampang technical a ni emaw khami a platform hrim hrim ka hmasawnna hi eng ang chi athang nge a nia tih kha mi han hrilh thar leh dawn a mi. Aw hei ka lawm e. I hemi Lersia Play ringawt kan sawi a, general deuh chuan OTT platform chungchang sawi kha fuh zawkin kan hria a. I hemi OTT platform kan tih hrang hrang hemi national level te international level kan tih te hi chu an business model hi subscription deuh vek a nia. Kha kha Lersia Play kan han tih dawn khan subscription han tih kha rem ve ta lo a ni. Mizoram chu population kan tlem a, I mi tlem te in subscription a an subscribe kha chuan film maker tan kha chuan hlawkna a awm dawn lo tin keini tan pawh profit engmah kha a awm dawn lo a. Chung avang chuan a technology ai mah khan a business model kha a pawimawh ta a ni. Engtiang in nge he film industry hi a hlawk thei ang, a buaipuitute tan hlawkna a awm thei ang tih kha kan ngaihtuah a. Chutah chuan kan rilru buai ang reng khawp mai a, hei Pu Mapuite nena ngaihtuah ho hi kan ni a. Chutah chuan hemi pay per view kan tih ang chi hybrid deuh kha kan ngaihtuah chhuak ta, hun bi awm hun bi awmin eng nge ni thum chhung emaw ni hnih chhung emaw en se movie pakhat khan man nei se tih kha. Limited time period pay per view kha kan ti ta. Pay per view model kan tih te hi chu hei live streaming kan tih ang chi khatiang kha nia amarawh chu movie kha khatiang model kha kan han ngaihtuah chhuak ta. I khatih hun lai khan a awm lutuk lo in ka hria movie rent ang chi i nit hnih chhung va en thei a khatiang a lei ang chi kha. I tun hnu hian hemi OTT lian ho te pawh hian an lo ti ve chho thanin ka hria, min copy chu kan ti ngam chiah lo khatiang kha an ni chho a, kha kha kan hmalak dan chu a ni a. A technology hi chu technology hi chu thil i harsa lutuk a ni lo va, i chutih rualin a business side lai te kha thil ngaihtuah ngai lai te kha ni engtiangin nge ecosystem a sustainable thei ang tih lai te kha ngaihtuah kha ngai ta. Khang kha A business model tuna kan han ngaihtuah chhuah ho i pay per view with limited time period kan tih lai te kha a key chu ni deuhin ka hria a, hemi film industry tuna kal chhoh thei danah hian kan sawi duh chu i keini hi Lersia Play hi Lailen Consulting te i enge Umapui te nena Pumapui te nena hmalakna kan venture pakhat a ni a, IT company kan ni a, hemi hma hian i Kan TV channel lian pakhat hi chu kan siam sak tawh OTT mahse business model a fuh loh vangin an lo fail deuh tawh a ni tih kha kan sawi duh bawk a, business model kha laite kha a pawimawh zia kha kan highlight duh bawk a. I khatlai kha tin kan sawi chhunzawm zel ang kan la sawi dawn em ka hre lo a, i nakina kan la sawi chhunzawm tur a nih chuan kan moderator min lo pawt chat mai sela. Tin technology kha mi kha kan han ti a, i tuna OTT platform leh tuna business model kan tih khi Covid atanga lo chhuak a ni a, 2020 kum tir lamah discussion kan tan a, Pu Mapuia te nen 2021 ah a movie kha hmasa ber kha release a ni ta. Chuan kha kha he film maker, film industry Mizorama i tum dang ang lo taka hetiang Tun dinhmun kan thlen theih nsan chu Covid kha tih loh theih lo a, i Covid malsawmna a ni tih kha kan sawi duh a. I chuan hall a an chhuah theih loh thu te an sawi a, khatah khan business model dang ngai ni tih lai te kha kan han ngaihtuah a, khatia lo chhuak kha a ni a. Chuan kan han tih khan an tia, i problem lian deuh mai pakhat chu i Tikhan kan han stream ta, piracy kha a hma ai khan kan buai zawk hial mai thei ni kan ti deuh lek a, chhan chu CD hard copy va in pek kha ngai tawh lo a, social media through in an record a, size te reuh tein an siam a, minute hnih minute thum velah an in thawn darh chum chum a, kha kan problem a ni ta, kan buai em em a hei a i a tuartu hmasa chu Pu BV te hi niin ka hria a, i Dengi I love you tih khan han ti a, khatah khan In thawn darh chum chum a, i chutih rualin i Pu Mapuite Bangla number nine an han ti a, i an hlawk em em a ti mai la, amah pawh hi a surprise in ka hria khatiang em em a ka in kick off hra kha. Harsatna lian tham kan tawk lo nachin a pual rin an sawi ang deuh khan an beidawng rup rup an tih ang chi kha kan tawk lem lo a, i Pathian zarah te pawh aniang a, a tir atang khan a bloom nghal a ni OTT platform kha khatlai te khan tarlang duh a chuan I Pu BV te kha enge a victim, piracy victim hmasa an nia. Kha kha engtin nge kan bei ang kan han tih khan tia screen record kha kan theih ang tawk chuan a technology site lampangah khan kan han block a. Amaherawh chu 100% khawvelah engmah a awm lo Netflix movie te pawh an release rualin a zan an release zan la la in en tur dang hmun dangah awm ang chi te khatiang khan ni vang khan a harsa khawp mai a. Chutih rualin legal lampang a hremna lampangah tian hma khan la chho ta. Tin A entute a ninawm khawpin a film lo record palhtute man chhuah theihna tur khan ka han thlawh tir vel an user ID te kha maw khatiang khan hma kan la. Kumin hi chuan i keimahni bikah hi chuan ka sawi theih chinah hi chuan piracy hi kan tuar lutuk ta loin ka hria a, kan hma lampang erawh chu ka sawi thei lo a, i enge kan en zel dawn chutih rualin theih tawpin hma kan la zel ni tih lai te kha kan tarlang duh bawk a. I Pu BV ten sawi chhunzawm tur an nei ang chu. Like a Pu VV khan chhang tho ta sela Pu Drew Pachuau nen khan tun dinhmun hmasawnna a technical li pawh khan tin a story ziah dan a ni emaw a directing lamah te pawh khan hmasawnna tam tak kha a awm a rinawm a, khatlai hmasawnna kha tun kan dinhmun kha han sawi lang thei ula kan sawm teng cheu. Ka lawm e. A bul thum deuh hlek reng an sawi daih mi zawh loh daih tawhin nuaih 20 tih vel kha in sawi ri in sawi ri mai a daih mai na kha mi dawn theih dan a kha keini han nakinah min puan zar sak thei aw min puan zar theih theih ula ka lawm khawp ang hemi film assistant na pawisa kha maw. daih mai na a ler viau mai thei. Chuan tun dinhmunah chuanin Lersia play hi a tha tawk a ni, a him tawk khawp mai a, a ti duh kha chuan an la ti duh mai thei a, amaherawhchu an rawn publish ngam tawh lo ang. Tuna security ah chuan tui kan sawi anga tin a victim hmasa tia Pu Ghosa ten min sawi kha a dik a, Dengi I love you kha show system a kalpui tum kan nia, khang lai khan a rawn apps kha rawn an rawn chhiam tan tir a ni, kan dah ngam miah lo, mahse loh theih tawh si lo a, show theih si loh tah khan apps ah khan an dah ta, Pathian zarah a lo hit ve phian a, khata tang kha chuanin show system hi a bo ta a ni. Tumahin filmmaker ah hian show peih tak hi kan awm ka ring tawh lo. A chhan chu apps ah Mizoram pumah vawi khatah zan khatah release rualin a en theih vek tawh a. Chuvang chuan tun dinhmunah chuanin show ang chi kha chu loh theih loh release zan hi ni deuh mai ang kan ti ang chi hi chu manpower a ngai tam lutuk a show hi chu. Chu chu tuna kan film kan dinhmun chu ni mai ang a. Apps hi a ni mai kan innghahna. Umm ka lawm e, a chiang em? Awle awle. Piarini kan sawm lawk ang khatlai khan rawn inrawlh zawk se chuan Pu Drew-a kha technical deuh hlek sawi turin ka sawm duh a. Piarini i lo thlir dan academic line atangin leh maw enge tangkai ve na kha awm ve thei ta a film promote ah te pawh. Tin Mizoram University a tuna scholar ah film lampang buaipui te pawh tam takin awm a, hei te hi role pawimawh te a ni ve em tih thleng pawh khan kan zawt che ngei duh zawng pawh sawi tel rawh. Awle, ka thusawi that nan chuanin Mizo thalai te keimahni Mizo hrim hrim hi Film siam hi kan talent dawng a ni a, kan thiam em em a ni tih khan bul kan tan duh a. A chhan chu zirna mumal engmah nei lo khanin bul an lo tan a, an thiam em em a ni. Thiam hi ka ti thei khawp mai a, Mass Communication Master Degree kan neih zawh 2010 hmalam 2007, 8, 9 chhoah khanin INPR hianin Eng nge ni, workshop te kha an conduct a, film siam te an ko khawm a, chutah chuanin film siam tu te an lo kal khawm a, zirtirna te kan han pe ta a ni. Tah chuanin script writing te kha an lo la hre reng reng lo a, khatiang film kal hmang engmah hre lo khanin bul an lo tan a, an ngaihsan awm ka ti a. Khatiang ni si khanin film puitling tak tak kha an lo siam thei a, chuvang chuanin Mizo te hianin talent kan nei tha a, hei hi ih kan kalna tur tak ni te pawhin ka hria a. I a lawmawm ka ti a, tunah erawh chuanin hei Mizoram te a changkang zel a, Mizoram University ah khuanin 2011 atang khan Master in Journalism and Mass Communication kan nei thar a, amaherawh chu academic institution a nih avangin i academic deuhin kan kal a, chutih rual chuanin film zirna lam a theory ang zawng te pawn kan nei a, tin a practical ang te pawh hianin kan khawih ve nawk nawk a, i amaherawh chu Institution te a la puitling lo a, chuti chung chuan zirlai te pawh hianin thil tha tak tak an siam a ni. Tun hnai maiah pawh khanin India ramah hianin pakhatna kan zirlai ten an hau a ni. National Institute of Disaster Management chuanin International Day of Risk Management 23rd 23rd October, no sorry, 23rd November a ni lo, October khanin i a a buatsaih a, chumi den chhen chuanin India ram pum institution te ah khatiang angah khanin film siam kha i intihsiakna kha a buatsaih a, tah chuanin kan naute kan zirlai te tuna i third semester, second year ti mai ang, zirlai te kha an tel ve a, an mahniin an han siam ve nawk nawk a, India ram pumah pakhatna kan hauh thei a ni. Chuvang chuanin Mizo thalaite hi hemi kawngah hianin ih talent kan nei tha a, ih sawrkhar pawh hianin hemi kawngah hianin hma han la deuh se lang chuanin a it awm riauin ka hria a, hei football te pawh sawrkharin hma an lakpui tak tak a, footballer tha tak tak an chhuak zung zung mai a ni. Tichuanin ih kan va sawi hnawmna ni loin Football chu mimal taka chhawr kha an ni ta a ni. Mimal takin tam takin an chhawr a. Film-ah hi chuanin a kaihhnawih hi tam em em a ni. Film-ah chuan mihring ngai an tam em em a. Director tur a lo ngai a, cameraman a ngai a, editor, crew a changtute mi tam tak kha inpuahchah eng nge ni, mi tam tak kha involve a ngai a ni. Tin, chumi piah lamah chuan talent hrang hrang nei zaithiamte an tel a lo ngai a. Tin, fashion designer te an tel a lo ngai a, makeup artist te an tel a lo ngai leh ta a ni. Chuvang chuanin thil chi hrang hrang kha a pawt khawm thei a, kan Mizo thalai te hianin tam zawkin ih hna an hmuhna te pawh a ni thei a ni. Chuvang chuan heti lam kawngah hianin kan harh thar chhoh hi a pawimawh em a, a pawimawh em emin ka hria a, tin kan thiam bawk a ni. Hei kan han chhuihnaah chuanin research te pawh kan han ti chho a, Mizo film ina hma a hruai dah eng nge ni hma a sawn chhoh dan te i kan han chhui theih chinah chuanin kum 1985 khanin Mizo film puitling hi a rawn awm tan a, chumi chu ka thlang che tih a ni a, i Pu Sawma tuna LPS neitu pa siam hi a ni a. A kum leh 1986 ah khanin Pu Biakthansanga khan Phuba tih kha a rawn siam leh ta a, kha mite pahnih kha film ah chuanin ih kan neih chho a ni ta a, kan han nei chho ta a. Nichin an sawi ang khanin Mizoram sawrkhar te nena film a hma kan lakna tak tak hi chu 2012 a ni. Chuan a hma daih atang tawh khanin hei kan film maker te sawi ang khan mahni sum sen sengin hma an lo la tawh thin a ni. Kha kha a ropui em em mai a, hei kan Thenawm state te kan en chuanin Assam te khuanin ih 1974 khanin Assam State Film Finance and Development Corporation, Government of Assam an lo nei daih tawh mai a ni. Chu chu a hranin kha kha institute kha directorate kha a hranin a lo awm daih tawh a, kha khan engkim film festival leh khatiang hrang hrang te kha an lo kalpui tawh a ni. Chuvang chuan anni chuanin film pawimawhna ih Kan society tana film pawimawhna mai bakah thalaite tana eng nge ni kan eizawnna atana pawimawh zia hria in tiang hian hma an lo la tawh a. Tin, North East bikah chuan han sawi ta ila Manipur te, Nagaland te a hrang hrang hi kan han be kual a, hetianga film lama an tih dan hi. Sawrkhar hi a hran takin anni pawhin La nei lo mah se, sawrkhar hianin nasa takin an theih ang tawk tawkin film siamtute hi an lo tanpui nasa khawp mai a. Entir nan Art and Culture Department te pawh an lo involve nasa a, chungah chuanin anni khanin eng nge ni outsource ang tur chi, film siam ang tur chi, pawisa a lo tanpui theih ang tur chi te, Art and Culture te hei project hrang hrang kan han tih AIDS te, AIDS control te pawh Mizoramah pawhin AIDS control pawhin film siamtute ih a lo tanpui nasa tawh em em a, khatiang khanin state dangah pawh hian hma an lo la tawh a ni a, ih kan ramah pawh hianin hei kan thang harh zel a, tuna hemi film festival buatsaitute pawh hi a ropui ka ti a, tel ve ngei pawh kha kan tum ru em em a, hei hi hmasawnna ropui tak niin ka hria a, chutih rual chuanin ka sawi ang khanin Mizote hi He film making, film siamah hian talent kan nei tha a, kan inpho chhuak thei zel dawn a ni tih kha i a chiang em em a. Chuanin kan sawi belh leh lawk anga i kan han en kan han en a, film studies ah hian kan han zir kan han zir hian Mizo tena khawvel hriat leh India a hriat a kan inpho chhuah theihna tur bera chu kan Mizo culture kalsan lo a. Film kan siam hi a pawimawh hle dawn a ni. Hei Mizo documentary ah Pu Napoleon RZ Thanga hianin India ram angah te award a lo dawng nual tawh a. A award dawng pakhat a documentary film chu Malsawmi tih a ni a. Chutah chuanin hmeichhia tawng thei lo ina a nun a siamna kha a ni a, chu award hemi hemi film hi enge a thatna engati nge award a neihna chhan tia hnam dang thiante kan biakna ah chuanin anni chuanin Malsawmi khan biakina thawhlawm a khawn te kan Mizo society a enge ni a inkhawm ve te tichuan hnatlanga a tel te kha hmuhnawm an lo ti em em a ni. Keini chuan nitin ngaia kan nei kha. Khatiang te te khan kan Mizo culture hi nasa leh zuala kan film ah pawh hian kan pho chhuah hi ih kan chakna hnar tur niin ka hria a. Tunah Millennium Centre ringawta shooting kan nih chuanin Mizoram kan chhuak chiah Guwahati ah khuan Millennium Centre aia lian sawm vel hi lo nei zel a ni. Chuvang chuanin heti laia kan tap chak te Heti laia kan culture, kan nun dan tha tak tak kan po chhuah hianin hei hianin film lamah hianin hmasawnna min thlen zawk dawn ni te pawhin a hriat a, chuti laiah te pawh chuanin kan inzir zel te pawh a la pawimawh zel dawn a. Tin, ih tuna kan film siamtu hei ka bulah te an thu hlawm a, an fakawm ka ti em em a, an hah dan tur zia leh ih enge ni Pawisa bei tham bawk si, chutah piracy lo tam bawk si kara hetianga hun an han hmang chho thei hi an fak awm ka ti a, an chhuan awm ka ti a ni. A hmun hmasa lamah chuan Mizo film hi kan nuih za thin, mi tam takin an nuih za thin, an tih dan te kan zir a kan nuih za thin a ni. Khang hun lai te khan. Mass communication hi ka la zir lo a, ka nuih hi za ve thei lo reng reng thin a ni. A chhan chu ih ka lo hrethiam ve deuh reng ruang nge a harsat zia leh khang tur kha ka lo hrethiam thin a. Amaherawhchu tunah chuan kan fing zel a, ih hei internet hmang ten thil kan hre zau a, keimahni leh keimahni inngaihsanna chang te kan lo hre zel a, ih a lawmawm ka ti a. Hmasawnna tam tak kan neih rualin Mizo film siamtute leh hemi lam kawnga kal turte tan hian Mizo thalaite tan hian hma hi a eng tha em em in ka hria a ni tih kha kan sawi tel duh a ni. A lawmawm hle mai. Professor Irene hi lawmawm e. Chuanin a technical deuh hlek kha a technical han ti la a hmanrua vel kha sawi kan duh a. Tunah khan hma kan sawn sum leh pai pawh tam kan tih lai khan a hmanrua hi kawng leh lamah chuan a ni lo ti mai la nihna chen a awm a. Chuan chu Netflix ah Film submit tur chuan a lo berah criteria awm a, camera pawh tuna tlawm ber kan hmuh theih chu FX3 Sonex Sony FX3 te a ni a, a ri te a ni daih a, a to lutuk a khatiang zawng zawng kha criteria khan lo nei si a, tunah hian khatiang kha kan thleng ve thei dawn ruak ruak em tih te pawh kha Pu Drew hi kan zawt ang a, technically support hi kan nei tha tawk em tih lai kha kan zawt teng se. Awle, ka lawm e. A hmasain hei i Nge an thut tir ve a, ka bula thu te Pu Mapuia te u Pu Hmingthangvung te film chan hi ka en vek tawh a tih kha kan sawi duh a, chutiang khawp chuan in kan la junior a, ah keimah tak phei chu i ah enge niang 2019 chho velah khan ka luh chilh chauh a Mizo film hi, chu chu kan sawi hmasa duh nih chu, ah min lo ngaihbawn viau tak khan tah kan thu ve ur bawk sia, chu chu chuanin Youtube atangin kan han ti chho a, Tian film ah kan han ti a, kha kha ni mai a, zir chhuak kan ni lo a tih kha kan sawi hmasa duh a. Chuanin khami zawhna kha kan lut ang a, nia Netflix te angah hi chuanin Sony FX3 chin hi chu tun hnaiah an rawn approve thar ang kha a ni a. Tin, chu pawh ni se tuna kan Mizo film industry Dinhmun ngaihtuah chuanin khatiang camera kha effort a har lutuk a, chu chu kan sawi tel ve hrim hrim a, nuai thum leh sing sarih man vel a nia kha kha. Chuan chumi bakah light and sound te a ngai a, light ringawt pawh kan hre fur ang a, sing hnih sing thum te nia tikhan budget ah hianin a tam zawk hi chu equipments ah hian a kal ral thin a ni. Chu chu Netflix ho thleng pha tur hi chuanin i camera ringawt pawh kha nei that viau a ngai nih chu. Chuan khami kha i zawhna ang chu ni mai se. Chuanin ah kan sawi belh lawk ang a, Mizo film industry hmasawnna tunah hian ni e, ah hma chu a sawn tawh kan ti dawn nge ah hmasawn tak tak chu awm thei lo a, Lersia hi kan sawi chhen a ni a, Lersia hi awm lo ta se chuan leh Covid hi awm lo ta se chuan keini pawh kan siam kher lo mai thei a, ah Covid zar kan zo e kan ti tlangin ka hria. Tin Lersia ah lo awm bawk nen room mawi te pawh awm a, mahse hei Ghost a hi Sir Ghost a hi lawm dawn ka hria, free promotion ni dawn ka hria vawiin chu Lersia kan sawi zing bawk a, chuvang chuan Lersia hi ah keini chuan kan bawh nasat a nia, room mawi te pawh an tha a, Bawmrang TV te pawh a awm a, ah Zonet Empire te pawh mahse kan bul tan atanga leh Mizo film tam zawkin a ah director tena kan bawh hmasak a lo nihna laiah khanin an security hi lo tha em em a, tin OTT hi awm lo se chuan ni e, kei hi show system in keini ho hi chu kan kal hman lo va, show system kan tem pha lo hrim hrim a, Vanapa Hall a release kha ni mai a, chuanin a bak kha chu OTT ah khan kan hui liam mai thin a, an va en a, a chang leh ih Serchhip District Vanapa a kan release zanah te Serchhip ah te kan va show leh zauh a, a release zan lah lah khan kha kha ni deuh mek an kalpui danah chu. Tin, ah sum leh pai ang zawng pawn ni se ih kan rin phak bakin ih Umapui ten an lo hre tho a, an sawi tawh tho a, Gusagos te pawn ih kan rin phak bakin a generate tha a, kan budget tlangpui hi ah kan sawi lang ve hrim hrim ang a, a tlangpuiin Mizo film ah industry ah hianin engzat nge budget an lo nei ve le? Ah tih te pawh a inang deuh tlangpui a ni, kan hman ho hi chu ih nuai nga nuai ruk atanga nuai sawm tin ah a tam ber pawl kha nuai ah ambush kha tam khawp in ka hria zange kha aw sawmthum lai a ni, chu chu tam a la kan hriat theih chinah chuanin ah budget ang zawng chuanin a tam deuh berin ka hria, a dang hi chu 15 16 te a ni ta, khatah khanin ih kan han release ta a, thla khat chhunga kan lo release hman loh eh thla khat chhungin Thla khat chhunga kan generate kha pawimawh a, OTT kha mi engzat in nge thla khat chhung khan an en tih kha pawimawh tawh thin i, thla hnihna chuan a dal tawh thin i, Mizoram chu boring hman lo a, boruak a tam em em a, chuvang chuanin aah Pu Vanlalpiang te an chet chuan kan chhe ve vek thei kha kha aah hriat a ngai a ni. Chuvang chuan boruak hrang hrang hi a awm a, Youth Icon tun Youth Icon ringawt pawh hianin kan film. Sales te pawh hi rawn vaw chhe pha ve thei nia. Chuvang chuan boruak hi kan chang vek bik thei lo tih kha kan sawi. A buyers kha ngai vek kha kan nia maw? A buyers kha. Ui entu kha movie entu ni leh tho a ti kha. A ti kawp thei thin si lo a chang chuan maw? Chuvang chuan Mizo kan la tlem avang hianin chu chu kan sawi tel ve hrim hrim a. Chu tak karah thla khat hnu velah an leak out leh thin a. Thla khat hnu a leak out chuanin chance hi chhe tawh em em a. Ni khatah mi sangkhat ten en ta se thla khat hnuah leak out se Niminah mi sangkhatin en ta se ni khatah Zainah leak out ta se a tukah chuan mi zahnih ten an en tawh thin i chu chu a nghawng nat dan a ni a. Chuvang chuanin amah se a tlangpui thuin kan budget hi chu ih kan recover hman tlangpui hman hlauh zawk a thinin a. Chu chu hma te kan la chho a tunah hianin security te tha a screen record te pawh a awm tawh lo a tunhnaiah phei chuanin chu chu LSC ah bik chuanin kan film Pa hrim hrim hi tunah hianin leak out a awm vak tawh loin ka hria, ka hriat chhuah loh chuan Telegram ah pawh a awm tawh loin ka hria. Ih Telegram group hrang hrang te pawh ka hria a ni tawh a, chu chu kan sawi ve hrim hrim a ni chu. A lawm em e. Tah khan han bel lawk kan duh a, China Druan, Pu Druan an sawi a equipment chungchang kha a hre lo ber ka ni ka ring a, keimahni thu zingah hi chuan ih hemi a film industry ah kan tel ve na la rei lo a, kan sawi duh chu umm khami kan camera neih leh Netflix lampang Hawi zawng deuh te kha kan sawi a, kan belh zeuh duh chu i August thla khan i Mumbai ah khuan i Lersia play leh film industry hrim hrim a tan an hman tangkai tur zuk explore zuk zir chiang deuh khuan kan zuk zin a, khumian Bollywood hmunpui ah khuan kan han zawt kan han zawt a, kan han ti ti kan han ti ti a kan zuk dawr company te kha kan kan film maker Mizoram a film maker ina an equipment hman hrang hrang kan han sawi a, mahse an nina Ih an camera an hman thin tlangpui an sawi ve a, an camera kha a body ringawt kha nuaih 70 te lo nia, eh a lens te kha ih khami a body aia to te kha lo nia, tin a light te pawh kha light pakhat ringawt kha nuaih 20 tih bawr vel te kha lo nia. Chu chu kan sawi chhan zawk chu kha kha a infrastructure a equipment ringawt a an budget hetlai kan Bollywood kan Bollywood level te leh State dang kan South Indian te lampang film industry te pawh aniang khatiang a, an budget a infrastructure ringawt kha kha a nih laiin keini a equipment ah pawh entir nan FX3 te pawh tuna kan hman that pawl ania Black Magic puma puiin an hmang bawk a, khang kha tha pawl ania nuaih sawm tling lo vek khang kha a ni ta. Khatiang ni chunga Hetiang anga film tha tak tak kan produce tel thei thin hi hei kan film maker te hi enge kan fak duh a credit kha kan pe duh bawk a ni tih lai te kha kan sawi lang ve zeuh duh a. Chuan Lian Nachina kan la sawi tho turah ka ngai a, kan la sawi tho tur a nih chuan kan moderator milo pawt chat leh mai se. Piracy ina nghawng lai det ruan an sawi put ruan an sawi lai kan bel duh chu a nghawng hma ber chu Ih hei Mike a, ih Mike a hi nia H Lalsang zel a, nikum khan ih enge kha movie kha nikum a mi? Aw Thai Boy kha, Thai Boy kha ih a promotion kha a tha khawp mai a, nikum khan an han release ta, ih Friday zan an release a, Friday zan an release a chuan ih Sunday Zing lampang atang khan a inthawn darh tan a, mahse khami Friday zan, Saturday zan, Sunday zan thleng kha chu ih 20 lakhs above kha a generate a ni. Mahse Monday ah kha chuan a daily khami 23 lakhs atang khan Monday ah kha chuan a daily sales kha nuaih pawh a kai tawh lo. Khatiang vel kha nghawng nasat ber a nia, kha kha piracy na nghawng nasat lai te kha kan tarlang ve duh hrim hrim a ni. Pu BV te pawh a nghawng tho a mahse a nghawng hma bik lutuk khat lai te kan highlight sak duh hrim hrim a, eng khat lai kan belh duh zawk a nih chu. Nia, khat lai pawh kha enge tackle dan tur kha tha deuh kha awm thei a, kha chu la sawi tir a ni kinah. Kha a technical thil leh film siam leh acting chungchang kha chuan kinah student te zawh tura dah ta ila tiraw tin thil dang pawh kha la awm dawn a, hma thlir zawk kha pawimawh in ka hre dawn a, engtin nge kan kal zel ang tih kha professor kha Irene khan a rawn sawi zuai a, kan culture pholan te leh kan danglamna te pholan kha hei Pu Drew-a te, Pu Aldrin-a te Ken-a a kal tawh a, Pu Drew-a hi Busan International Film Festival-ah a kal zo chiah bawk a, tah chuan Sap ho te mail a kan ngaihsan ho hi chuan an film siam dan approach hi lo dang daih mai a, art a nihna laiah tam takah te pawh hian an culture tam tak te pawh an lo pho lang thin a. Tiang zawng te pawh hian Kan culture hi a hausa tawk em tih thleng te pawh kan sawi ngaiin ka hria. Pu Mapuia atang pawh hian tan leh tel a lo ngawi rei deuh hlek tawh a, hmasawnna tur lampangah hian i duh kawng lai lai kha han pet lawr mai teh. Pu Moderator, nia khalai tak kha sawi chak awm lai ber pawh ni bawk ang maw? Tunah hian kan progress kan neih dana hi quality ni lovin quantity zawng hian kan kal. Chu chu a nihna chin a awm. Nikuma film chhuak ai khan tun kumah hian a let deuh thawiin a chhuak tam. Sales a tha kan tih a pawh kha maw? A reality ah chuan per film in a sales a kha chu a hniam daih. Film hrim hrim a chhuah tam avang khan Lersia play ah chuan a lut tam a ni maithei. Mahse per film maker chuan kan dawn ah a tlem tawh. Tin, kan hei film maker an rawn inlar tam tal duk a, tumah va ti ve suh tih ngawt thei a ni lova, khalai khan copyright kan nei ngawt bik si lova, chu chu an ti ve thei a, freedom an nei a ni. Tin, tha tak tak te pawn rawn chhuak teuh tho bawk si a, khami karah khanin average, below average kha tam tak a rawn chhuak ta a ni. Kha khanin nakin lawkah hianin kan market pawh hi a hniam zawng pawn a pawt mai thei. A chhan chu viewers pakhatin film vawi khat a lei sual a, 370 ngaiin aaa ka rilru van na e, vawi hnihna a lei leh a, umm tun tum pawh hmuh nawm chuang lo a va ho. Khatiang anga vawi thum a lei sual tawh chuan a vawi lihna ah chuan ka en peih tawh lo. Tih stage kha thleng palh ang tih kha hlauhawm a ni. Khatah tak khanin khatiang stage a kan thlen chuan tuna heti zawnga graph kal hi ti zawng hian a kal thei. Khami thlen loh nana kan tih tura chu quality control kha ngai ta a ni. Nachina i helamah ka vei lam atang ten Pi API Rini te pawh Pual Rin te pawn an sawi a entirna national level kan va hawlh theihna ngai an tih te pawh kha a dik a ni. Mahse, buaithlak deuh chu tunah chuan entir nan nuaisawm 75 in film pakhat kan siam ve ta a ni. Hmasawn a harna lai point, film maker point of view atangin entir nan ok, tlem a huaisen deuh chuan a ka duh zawng tak tha ka tih film tha tak ka siam ang tiin hma a la ngam mai thei. Mahse, mi a na zawng chuan kha khan ngam lo a ni. 50,000 ka sen chuan 20,000 tal lak let ve ka duh tih rilru puin film an siam a ni. Tah khan enge siam ang market a kal kha siam dawn a ni. Chuan market ah chuan enge kal? Ok tunlai market ah chuan tlem a engtin nge ka ti ang comedy tel deuh hlek ok aw emotional a tawp lamah te mittui ti tla thei deuh hlek ok Mizo film a ngai pet pet a ngai pet pet an tia. Film makers te thiam lo ni lo, demand kha kha lam atangin a awm zawk. Keini chu provider kan ni. I hrethiam em? Demand awm lo se kan provide lo ang. Demand a awm chiah hian supply a awm thin. Kha kha kan hriatthiam angai, khatah tak khan kan audience mila kan film audience tam zawk mila film siam kha a ngai thin ta a ni. Frank takin sawi ta ila, i ka compare na lam a ni lova, chu film chu a tha lo ve, chu film chu a tha e ka tihna lam a ni lova, kan sawi lang hrim hrim anga, entir nan Maste te pawh an film an siam a, kan film hian Maste te film sales hi a pha ngai lo. Even a half ah pawh kan awm ngai lo. Chu chu audience lam khanin Film tha rawn demand ta ula, film tlema englo deuha inhriat kha lo reject thin ta ula chuan he lam atang hian quality thil a rawn chhuak ang. Chulai chu factor pakhat a ni bawk ta a ni. Tin, Ma'am Irene in a sawi kha kei ka englo zawng tak a nia, film chu enge awmzia i society darthlalang a ni. Tunah hian sap film kan en a, American ho, Hollywood film kan en chuan American ho an society, an teen an teen teenagers ho khawsak dan te, an teen life te leh khatiang ang kha chi hrang hrang kan hmu thei a ni, Korean pawh tiang kha kan hmu ta. Chuan chuvang chuan helai Mizo film kan siam a nih chuan Mizo society behchhan khan kal ve mai tur a nia. Korean va tih Korean tum kher kha a tul leh chu ka hre miah lo kei chuan vawiin thlengin. Hei keipawn ka thlen thui pui ber a chu khawng lungrun a ni. Mizo story dik tak sangkhat zariat 56 a thil thleng tawh kha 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 ka siam a, kha kha IFFI ah International Film Festival of Goa ah North East section kha an hawng thar a khami tum khan chuan tah chuan a inaugural screening atan khanin khawng lungrun khan hmang a ka changsang lutuk i Khami tum khan inauguration ah khanin mi pathum chen thu kan sawi a, pakhat chu INB Ministry tanga eng nge ni Central Minister a changtu Minister khan thu a sawi a, a dawtah Mukul Sangma Meghalaya Chief Minister in thu a sawi a, a dawtah chuan kei kan pathum chen thu kan sawi ta. A ropui ve lutuk a ni, ka chansan ber tum ala ni. Chuan kha kha keipawn ka thlen thuipui ber a chu Mizo traditional story tho a kha ni. Nachina i englo Piairin in a sawi ang chiah khan changkan zawnga kan lak dawn chuan helai kan building neih te kan vehicle neih te engmah hi i engtin nge ka ti ang khulaia compare chuan a te lutuk a nep lutuk vek a ni. Chu ai chuan kan strong point ah chu nature hei nature beauty Lampang ah te tlang te hmuh tur a awm lova, khungah chuan khatiang thil mawi lampang lang tam thei tur zawk ang zawng khanin kan plus point lamah khan tuan mai tur. Chu chutiang hawi zawng chuan film siam ila an hmuh ngai loh khan ni chuan an hmu chak. An hmuh ngai ang bawk kha an ni aia hniam si a kan va produce khan an tan en man a awm lo. Chulai te ah chu kan sawi duh pakhat chu nia Tin, tunah hian kan growth a hi khan a china ka sawi tawng khan quantity zawngin kan kal a, quality zawngin kan kal lo va. Hei tak hi i eng lovah pawh engtin nge ka ti ang, state barrier hemi eng nge ni kan pelh theih lohna chhanah pawh hei hi a ni. Tunah Netflix ah hian nachina an sawi pawh kha dik vek tho ta a ni. Netflix ah hianin okay a ri an pawm anga, FX3 te pawh an pawm anga, okay Mahse kha kha an criteria awm leh a ni aw. An mahni original Netflix series or Netflix movies in shoot dawn chiah in kha khan a khuar che u. A nih loh chuan camera ai hniam pawn shoot ula pay per view in an lo dah sak mai ang che u. An pawm tho a nia. Chu chu eng nge ni khami nuai 60 man camera kha kan nei kher loh pawn tih kha tih theih dan a awm tho. Tin, tunah tak chuan India ramah hian Netflix te, Disney Hotstar te, Amazon Prime te an len dan hi inang tep tep vek tho. Netflix hi chuti lutukin a filawr thui bik lo nia aw. Khawvelah a filawr thui a, mahse India ramah chuan Disney Hotstar te hian Netflix hi an that thuak tho. Chuvang chuan kha platform lo kha platform dang a tam lutuk intih duh hrim hrim chuan. Tin, nia, kan keini chu zir chhuak lo kan nia tih te, film school chhuak kan ni lo tih te hi chhuan lamah kan hmang fo thin ta, kan sawi fo thin ta. Kha kha i inrilru tih dau nan hmang su khawvela film maker tha tha ho hi film school drop out vek an ni. Naktuk atang class bunk nghal lo ka ti kher lo nia aw. Zir tho ro, zir tluk chu awm lo. Mahse, khawvela film makers tha hi Spielberg emaw a tu pawh ni rawh se Stanley Kubrick a te a an tam lutuk Akira Kurosawa te ho te an ni vek film school drop out leh kal lo vek an ni but there is a but an ni chuan hetah cinematographer zir chhuak thiam lutuk a hmang ang a hire ang hrethiam em professional screen writer a hire ang. Tiang khan entir nan Roger Deakins a hmang daih ang DOP ah khawvela to ber thiam ber kha. Chu chu an thiamna kha an hmang tangkai ve thung ta a ni. Chuvang chuan thiam lo amah vekin a ti miah lo nia aw. Chuvang chuan an dinhmun leh kan dinhmun kha inang lo ta a ni. Keini chuan khang kha hire na tur kan nei ve leh si lo. Chuvang chuan a basic tal thiam kha chu tha. Aw, chuvang chu chu ka sawi thui tawk ni mai rawh se. Aw, ka sawi thui lutuk palh ang. Covid hma leh film siam thirh te kan ngaihtuah chuanin ih vawiinah chuanin Mizo te film a tam tawh em em mai a, Ih kan thang harh nasa a, film hianin ih society min hruai that theih dan te kan hre chiang a, kan thang harh nasa a, he kan than harhna hianin a tha lama min hruai na chungin Film industry bikah chuanin a chhe lamin kan kal tan niin a lang a. Hei hi kan sawrkhar te nena tang kawpin eng emaw hmalakna hi a ngai, a ngaih hun lai tak a ni a, chuti laia chu sawi ka duh a. A chhan chu hei film siamtu pawisa tam tak senga siamtu an rawn awm a, chutih lai chuan a kohhran ang zawngin, A yma ang zawngin intihsiakna kan siam a, kum tin mai hi awm a ni. En tur a tam em em a thlawnin chung chuanin ih pawisa engmah eng nge ni an chang lo a, tlawm ngaiin volunteer in kan ti zel ta a ni, pawl thil a nih vangin. Chung chuanin film tha tak tak an rawn siam a ni. A film buaipuitu, a script writer te, a director te pawh tlawm ngai vekin kan pawl, kan yma branch, kan kohhran a nih avangin kan tlawm ngai a. Chutiang chuan a changtu te pawh kha i film lam ngaihtuah reng reng lo pawh kha a i tlawm ngai a ngai, i chan a ngai kan tia, tha deuhin a rawn chang mai thei zel a ni. Chu taka chu talent kan nei tha hlawm si a Mizo te hian. A film siamtu lam, a director leh a camera lamah pawh talent kan nei tha a, chutih zawng chutih rual chuan a acting ah te hian talent kan nei tha em em a ni. Hnam dangin a ih acting ringawt a zira an zir chhuah hi keini chu zan khatah kan inhrilh mawlh mawlh a, ih pitar pawh putar pawh hei hi hetia i chan a ngai kan tia, tha deuhin an chang a hmuhnawm deuh a ni zel mai a ni. Amaherawhchu chu chuti lai taka chu film industry kan kalpui a, tha taka vung taka kan kalpui dawn chuan kan chhiatna lai a ni ve thei ta tlat mai a ni. Chuvang chuan film siamtuten sum tam tak sen huamin rilru leh ngaihtuahna sengin film an siam a, khatih lai karah khan tunah hian en tur, a free en tur tam tak yma anga kan siam te, kohhran anga kan siam te a awm chho ve ta zel si a. Chuti laiah chuanin thil kha a rawn kal ta nuk nuk a ni. Chutah tak chuanin nichina kan sawi ang khan quality aiin quantity ah kan kal a, chu chuanin kan hma hun hi a hril em em a, chu chuanin Eng nge ni, heta sang taka kan invawrhna tur hi min va hniam thei ve tlat a ni. Chuvang chuan tun hi ṭan kan hun, ṭan lak kan hun nga, ṭan lak kan ngaihna lai tak hun a ni a. Chuvang chuan heti lama tui mite leh kan sawrkhar heti lama a ngaihtuahtute pawh hi intel khawmin heti lamah hianin Tunah tak hianin i a sat laia kan vuak daih a kan tih a hma kan lak loh chuanin i thang leh thar zel tur te tan leh tuna keimahni ho tan pawh hianin a pawi dawn a. I he film festival hianin heti lam kawnga i kan mit ti vartu hi lo ni se, Mizo thalai leh film siamtute tan i kan hma hun atan he film festival heta titi hona kan neih hi lo ni se tih hi a duhawm khawp mai tih kha kan sawi lang duh a ni. Tuna Pi Irene-i sawi kha ka tui hnih duh a, need of the hour a niin kan hria. Chuan chuan INPR department, nodal department kan ni angin nimin pawh khan minister room ah kan meeting a, workshop, 3 day workshop a niin ka hria. Nakum I think in February first week vel kan tum a maw? Khatah khan hei heta panel a thu zawng zawng kha chu rawn tel vek turin kan chah nghal chu anga tuna insawi zawng zawng issues kha kan Thrash out dawn ni, brainstorming session tak tak kan nei dawn tih kha hria ula, chuvah chuan a tui piang leh thahnem ngai piang kha chu rawn tel turin kan sawm nghal duh cheu a. Chuan a second point ah chuan I want to say hei Film Fest 2024 hi a program ka en a, one day chauh ania ni khat chauh kan hmang a, chutah hetah a second session ah hian you are having film production class, you're having a film screening, you're also having a interaction on script writing. Chuan chuan thil tam tak kha ni khata chu chutah pawh half day ah khan in han hnawh khat a. Hei kan kan sawi leng a, INPR chuan hei kan Lianchhiari run I think on the ground floor atanga second or third floor ah khan we have a mini theatre, mini theatre kan peih tep tawh a, peih thawkhat chu ni tawh a. Next film fest kan nei hunah chuan film screening kha sawtah awm anga 2 3 days ni se hrethiam in duhthusam chuan chuan acting class kha room khatah awm reng se maw hetiang panel discussion te awm reng se go on reng se chuan film screening kha go on reng se tuina zawngah khan kan lut mai dawn ni khatiang deuh khan ka envisage a tunah pawh khan chu chu mini theatre te pawh kan operate hunah chuan the next film festival hopefully will have a you know a bigger you know more productive time tih kha kan share ve duh reng reng a ni. Thank you. Hma thlirah khan tlem kan et veng a, i thil chi hnih deuh hlakin a mimal tak hian ka lo thlir thin a, pakhatna chuan hemi Mizoram chhunga kan film en hrim hrim hi international or international level ni si lo tur hetlai Mizoram chhunga mi leh international thleng thei tur ang chi kha chi hnihin ka lo then ve thin a. Hemi. Mizoram chhung bik, kan state chhung bika kan movie quality hi engemaw chenah sawi tawh angin control chhoh hi ngai viauin kan hria a. Chu chu hemi IINPR a nodal department lampang te pawhina an tih chhoh theih din kan hria a. Tin, hei OTT platform te pawh pathum kan nei ta. Movie lo dah duh ang chi kha chu kan lo welcome lo thei lo a, a quality tha maw tha lo a maw? A chhan chu sawi tawh ang khan eng nge mipuiin kan consumption, kan movie quality consumption lai te hi a predictable lo vang hian movie fiah lutuk lo, a cinematic lutuk lo ang chi te pawh kha kan lo accept kha ngai ve thin a. Khatiang a nih vang khan hei he central level ah chuan censorship board te pawh awm tho na chungin khami level kha kan va phak chiah loh pawh hian hei Mizoram tan bik deuh hian eng emaw guidelines deuh hi enge keimahni tan ngho ngho han nei ve ila. Lersia play te pawn Mizoram bik tana business model tha deuh tur midang tana state dang tana va applicable lutuk lo ang chi kan duan chhuah deuh ang hian hemi nodal department te pawh hian khami quality control na tur deuh guidelines kha eng emaw siam se tha ngem aw tih te rilruak a lo nei ve thin a, chu chuan eng emaw chenah kan movie quality mipui hnena va chhawp chhuah tur va zawrh tur ang chi kha min han control ta se a fu ngem aw kan tia, chu chu ka lo rilruak a lo nei ve thin a. Pahnihna chuan keini OTT platform ngei te pawh min han control ve deuh ta se enge kan duh duh kan lo chhuah ve ringawt ang chi te enge a chhan chu hemi kan content tam tak hian community leh hemi kan society nghawng thil va convince thei thil tam tak i content chhungah hian a awm ve vang hian i khatiang chiah te pawh khan i ka rilruah tak chuan a a nodal department hi chuan movie siamna pawisa va pek thur thur ai mahin khami a guidelines lampang i siam leh a control lampangah khan a content quality control lampangah khan i enge concentration tam zawk kha awm ta se tih kha ka rilruah chuan a awm a kha kha a hmathlir ah chuan kan dah a. Tin, hemi a national level or international level turah hi chuan keini pawh hian Mizo film hi kan OTT platform ringawt ngaihtuah loin Mizo film, Mizo film siam hi hemi kan national or international OTT eng emaw berah hian han awm se i hma kan sawnna tur parameter pakhat niin kan hria a. Chutah chuan tuna kan funding Mizoram chhunga eng nge i kan han sawi ve takna crore crore te khan an tia i Lersia play a kan revenue generate Belh khawm hian tuna Bollywood movie movie pakhat pawh a produce zo lo mai thei a. Khatiang level a nih vang khan i hemi i enge national level a va awm thei tur movie kan neih dawn hi chuan funding kha pawimawh in kan hria a. Chutah tak chuan enge a nodal department te pawh an nia anga i khatiang producer leh a film maker connect na tur opportunity ang chi hetah Kar leh ah pawh Goa Film Festival a awm dawn a, International Film Festival a awm dawn ta. Khatiang ah te pawh khan film maker tha kha thlang chhuak se a maw? Enge a script leh khami project tha deuh nei khan awm chuan khami a producer te hnena an va pitch theih tur khan khatiang te khan opportunity te khan siam sak bawk ta se tih kha rilru a awm a. A chhan chu hetlaia kan sum che vel hi chuan hetlaia ih enge national level a tha tak tak ang chi Han ti tur kha chuan a harsa ve in kan ring a, chutih rualin enge budget tlem te kha chu that filawr kha a ngai leh si a, lehkha tlai bawr velah khan khami a funding chungchangah khan a film maker te pawn Mizoram chhunga kan budgeting ngaihtuah lo a, het lampang pawn lampang funding source han ngaihtuah tur ang te pawh khan ngaihtuah na hi an cheng chho ila tih hma kan sawn angem aw tih kha rilru kan nei a. Tuna kan thutpui film maker te pawh hian khatiang capability kha khatiang theihna khan nei lutukin kan hria a, hetiang movie te hetah ih Goa Film Festival ah pawh co-producer workshop te a awm a khatiang ah te khan an movie in va pitch thei ta. Khatiang chi te kha rilru te khan pu chho zual deuh deuh ila a fu ngem aw kan ti nih chu. A tha khawp mai. Ila khan a in pu hming thang vung a. So. Ih kan topic kha Mizo film industry dinhmun leh hmathlir tih kha a nia. Michinah khanin Pu Moderator khan min rawn zawt tawh a ngaihdan a kha. Mahse hmathlir hi ka sawi chak ber a nia vawiin topic ah hian. A chhan chu i tlem azawng kan lo dai hriat ve atang leh keimah mimal pawna ka lo beisei ve i tam tak tin i pawl anga i film society anga hma kan lo lak kum sawm chuang kan lo fight ve chang chang na a kha rilruin a lian lo thei lova. Amaherawhchu kan in. Ka infak dawn chuang lova chutah chuan eh hei film hi eh a sap tawng tak chuanin eh film is the image of the society tih ten an hrilhfiah a ni. Eh PRE khan a rawn sawi tawh society an kaihhnawih chungchang kha. Chutah chuan example ani khan Assam a rawn sawi zawk a kei khan Manipur ka sawi ve zawk duh a kan thenawm state ah. Eh Mizo ramah chuan ani eh PRE khan research a nehna atangin Sans Goa 85 ah Mizo film a chhuah te kha a rawn sawi a. Manipur kan thenawm state ah sawn Sans Goa 72 ah khan Matambi Manipur tih feature film puitling kha cinema angin an release tawh a ni. Chu Sans Goa 72 ah keini chu kan la piang lo vai vai khawp a. Chutih lai chuan i feature film puitling an siam tawh a ni. Tichuan film tam tak an siam a, Sangha Zakua 87 ah Manipur Film Development Council an tih kha Art and Culture Department, Nodal Department a ah an ni chuan Art and Culture an nei ta. Chumi hnuaiah chuan 1.5 crore nuai za sawmngai bul an tan tawh a ni. I a document ka hmuh ve danah chuan. Tichuan chuta tanga kum 25 na ah 2012 kum 25 liam hnu ni chu Mizoram hian nuai sawma bul kan tan ve a ni. Chu chu kan in kan indemna lam ni lo sela. Tichuan an kal a, Manipur-a chu kum 2040 an thlen meuh chuan chu sorkar ina a ngaihsak avanga budget mumal a lo tanpui tawh a hnua 2040 an thlen meuh chuan enge National Film Award-i kan tih kha lawmman dawng tawh kha 57 zet a awm tawh a ni. Tah chuan feature film leh documentary film a ni a. Chungte chu ka phang tawk te ten ka lo zir chiang thin a ni. Chuta tang chuan Mizoram film hian Mizoram sorkar hian film industry hmasawn nan hian pawisa hi han dah ve tawh loh sela 87 kum a 1.5 crore ang tal khan kum 2024 emaw hnih ngai mai chuan 1.5 emaw 2 crore velin bul min tan sak se chuan nodal department thu in Chutah chuan kan problem tam tak film maker sena equipment lei nan ten eng nge loan system kan ti dawn nge ni ih a pung awm zawnga inpuk tir nan i lo pawhin eng emaw a pung awm lo pawha inpuk tir theih dan kha system eng emaw chuan siam se chuan chutiang chuanin Manipur Film Council Development Council a kha Development Corporation an kal a Tin chuan tunah chuan Manipur Film, Manipur State Film Development Society an ti tawh a ni chuan. Chumi hnuaiah chuanin financial leh hei director te, actor te chi hrang hrang music ih zaithiam kan thiau te pawh hi drama te pawh an awm vek a ni. Tin chuan lian takin an kal a ni. Ih an awm em em ka ti a. Festival hrang hrang an expo an in expose a, international ah film award hi te pawh an awm nual tawh a. Chutiang chu Manipur ho kan thenawm state hian an kal dan a ni a. Tin, Mizo te hi talent nei tha deuh mai kan ni a, kei pawh training chhuak chu ka ni chuang lo va, Kuaka kum khan short course in one month course tih mai ang, Art and Culture leh NSD ina acting training an buatsaih khan hetah Aizawl ah ka training ve a, chu chu acting ah ka zir a ni mai a. Chuanin a bak hi chu a film siam a making lamah hi chuanin Pu Sawma ho a short course te te ni hnih khat kan tih ang chi hi vawi tam kan ti tawh thung a, chu erawh chu ka hlawkpui nang ang mai. Amaherawh chu chumi keimah atanga thiamna lo awm ve a ti thei tur chuan pakhatna chuan pawisa ngai. Tin camera kha chu ni e, a quality sang Netflix te han zuan lo mah ila, National Film Award ni thei chuanin pakhatna chuan pawimawh ber chu Censor Board of Film Certification thu a ngai. Hei hi kan awareness ah kan kalpui lo thin. CBFC khu tunah chuan Guwahati a awm a, kum engemaw chen atang khan awm ta khu khu chu thu ila chuan kan film ah kha automatic in a lut ang tan. Lawmman a dawng emaw dawng lo emaw chance kan nei tawh hrim hrim. Tuna kan film siam hi Mizorama hemi OTT platform hmanga nuai za pawh lo la lut ila, nuai zahnih pawh lo lut ila National Award hi kan ni ngai lovang. Helai level bak kan thleng dawn lo a ni. Chu chu michina ka rawn sawi zuai image Society image tarlana kha tawi te kan tarlang leh duh a, ih tunlai kan film sim ni e ka en thin a, a tam zawk hi chu a ka tawng mawi lo ni lo sela ka thinlung hi pawh hlawl lo a ni tam tak hi chu fiamthu kan lut vek a, a engemaw ti deuh hianin a hnuah hnuk ulh tir min tum leh a, a ka bengah hian a ri zing tawh tun hma kan Mizo film siam ho hi a la tlan a Mizo thinlungah hian chutiang chu a tih hi la awm zel. Chu chu enge tih chuan a story pawimawh em em a ni, a thawnthu hi. Kan society mil a hi khawvel hian a en chak a ni. Kan society kalphung a hi khawvel hian a en chak. Korean kalphung emaw American kalphung emaw lam ni loin entir nan sap vai ah te pawh kan han en ta, vai film tha tak tak a lo awm ta. For example a RR triple R a kha han teh khin ta ila. Pawisa pawh lo lut tha. Amaherawhchu an society a phawk chhuak em em mai a ni. Sap ramah ah chuti sumi khum hunah an ti lo. Hmanlai nunah khan an let thiam a, a changtute kha tunlai takin an chang a. An tha em em mai a ni. Sum pawh lo lut hnem. Chulaia zawka chu i vawinia talk show ah hian nakinah TV ah te pawh an pek chhuak reng a YouTube ah te. Kan film maker tam zawk ten an lo hriat atana ka duh chu tia kan siam zel dawn a nih pawhin kan society mil hian rambuai film a nih kher loh pawhin hmanlai film a nih kher loh pawhin vawiin a kan awm dan pangngai piah lam hi chu ti lo hram ila. Tin, a pawimawh na em chu eng nge ni bad impact awm thei pakhat a chu tuai kan ngaisan kan ngaihsan phai em aw te ka ti a. Tin, kal zo zo te hi kan zak ta lo em aw ka ti a, ka film ah chuan a tel ngai lo vang. Amaherawh chu kha story ah khan tuai rawl awm chuan tuai rawl an la mai tur a ni. Tuai rawl zawk kha chu awm rawh entirna lo awm anih chuan chuti ni lo a as a whole anga director maw president kar nalh tak a hawn chak khatiang culture kha chu Mizo society a ni lo, vawini thleng kan ni lo. Kan hawng a bai kan ei a, vawksa kan chhum a kan ei a, tui kan ti em em tho. Chumi culture chu sap ho pawn vawini thleng an ti a ni. Hei Avatar te pawh an rawn siam ta a, mahse Avatar siamtu James Cameron hi a film siam reng reng a flop ngai miah lo mai a ni. Engvang nge tih chuanin ih a thil tia kha a sci-fi emaw engpawh lo ni ta sela, a story kalphungah hianin American ho hip thei leh khawvel hip theiin a siam thiam tlat. Chulai chu a nia ih Pu Mapui khan a tawngna viau dawn hriat kei keipawh ka tawngna duh a, kan film siamtu siam zel turte hian I kan kan society thalai lo kal zel tur, lo ngaihsan tur, thalai ten an ngaihsan tur film hi a chhe zawng in siam lo ang u, a tha zawng in siam ang tu tih laiah kha i ka sawi thiam dan ni sela ka sawi thiam chiah lo a, i eng nge ni film is the image of the society nih avang khan kan society pho lang thei tur chuan khalaiah kha film maker te hi i mipui te kan influence nasa lutuk a, kan tawngkau chheh thlengin an zir thin a ni. Chulai chu pawimawh em em mai a, i chutih rual erawh chuanin a lo i buh eng nge bawng tuthlawh leh i chemkawm nen i tiang utinna lam ni chuang lo kha kha chu kan hrethiam ang a, i society kal phel pel deuh rawk a, tlema han khawsak high class ang deuh han ti emaw kha chu a tul ber em aw chuti chu kan inchah duhna ni ta se la, vawinia ka sawi tawh loh tain ka lawm khawp mai. Awle awle ka thlir kha ni zel a, aw tawi fel deuh khan Pu Aldrin-a hi min sawi ang, Pu Aldrin-a hian sawi ta se. Ka lawm e. E kan film siam ina hma a sawn theih na tur hi kawng tam tak hi a awm a. E tuna kan siam dan hi chu ala normal a general hrih khawp mai a. Pakhatna ah chuanin kan target viewers emaw audience emaw kha kan ngaihtuah kha a ngai a. Target nei lem loa siam hi a buaithlak a ni. Vai film ho hi en ila target an siam a, pan dukan a lang hun lai chuan auto rickshaw te an ti lang a ni. Milian an tih lang rual khan engvang nge a film en duh tlangpui ho kha khang ho maw khawtual mi nitin a inhlawh te an ni. Chuvang chuan khang ho kha an nih vangin viewers te duh angah khan an lut ta a, chu chu khang ang mizia kha an ti lang ta a ni. Film hian thil a ti thei a ni chin a Pu Hmingthangvunga rawn sawi ang khan. Eng hi nge kan Mizo culture pakhat tal kan zeh tih hi kan ngaihtuah ngai. China film, Chinese film in en chuan pakhatna eng nge in hmuh thin? An inhrilh ru thin. Kung Fu film in en chuan a khabe hmul sei apiang upa apiang keimahni ang hi an zah maw? Kha kha a upa upa an zah rualin an culture tha ber zinga mi an zah tih lan rualin a chhe ber inhrilh ruk sur sur hi an ti lang ziah. Chu chu in en ngai em? Chuvang chuan kan culture ah hian eng hi nge kan zeh tlak, eng hi nge zeh zepila tha tih kha kan film tinah hian zehna chang kan hriat a ngai a ni. Chumi ni lo chuanin awmzia awm lo, vai film ah eng nge kan hmuh? Nu leh pa an zah rualin An puja ziah, kan en ziah maw? Hla an sak te hi anmahni rawn tih chhuah a nia, han in leh mi i hmeichhia leh mipa hla en a nen inchhang a, an inhmangaih ngawih ngawih tawh mai a ni hla nen khan chuan. Chu chu an culture an la lut a, tunah pawh khuanin Goa beach vel en ila an in en ngawih ngawih mai a ni. Khang ang khan mipui rilru kha a suk thlek kha a hruai thin a, Chuvang chuan kan culture a tha lai chutiang ang i zui theih tur kan thuh ruk kha kan tarlan thiam kha a ngai ta a ni. Chu chu a pawimawh ka tia kan film siam leh hun turah chuan chu chutiang ang zawnga kan tih kha a ngai. Chuan a dawt leh ah chuanin e kan film siam kha nia state hlim ber kan nih vang hi emaw ni kan nuih hi a za thei em em a pu e kha nichinah pu Mapuiin a rawn sawi kha maw e tunge Maste te film te a kal phian a nia maw khang ang kha kan la nia mahse khang lo deuh a kan kal a kan kan audience kan target viewers kha National kan rilruk te ngai maw? Khami a nih chuan kha ringawt kha a ni dawn lo. Amaherawh chu tunah chuan local a nih avangin kan nui dual dual la ngai, kan ṭah dual dual la ngai. Chuvang chuan kan viewers te kha, kan target a kha national level nih chuan chumi ah chu kan tih danglam ngai ta a ni. Tunah te hianin film siam chak hi kan nei a, kan lo upa ve ṭan tawh ka ti. Amaherawh chu Steven Spielberg te hi keini a in upa daih tawh. Kha vang khanin kan la ti chho zel turah kan ngai a, chu chu a nia film hian thil a ti thei em em mai a ni. Engvangin nge German kan lo huat ve Mizo tlangvalin? Maw British ho khan German haw turin film a an siam ngar ngar. German lukhum khum tawh phawt chu misualah kan dah vek mai a ni. Khang ang thil kha a nih avangin film hi indona chi khat a ni. Film atang hian Mizo hi kan nihna kan pho lang thei a ni. Chu chu kan hriat a ngai. Chuan a dawt leh ah chuan nichinah Pu Mingthang vawn an sawi, Pi Irene pawn a sawi, kan culture base a kan film siam hi a ngai. Pakhatna chuan e tunlai tak mai kan siam chuan keimahni hian zawh chin kan nei tlat. E a tak a film hi a tak tak thei lo. E kan culture film kan siam erawh chuan chu Pu Mapuia film siam pawn national ah play a hlawh a ni. Tuna Cannes a kan zuk kal khan kan sawi teh ang. Manipur film Isanu kha award a la a ni. Isanu, Chosen One an tia. Mizo tawng chuan ka thlang che tihna a ni ang chu. Chung ang chu i award a la a ni. Manlai film a ni. An culture base atangin a ni. Manipur kan state chhak amiin Cannes ah award a la thei, a dawng thei tlat. Chu chu a nih avangin keini hian kan culture lovin Korean culture in kan la dawn lo re re. Vai culture pawn kan la dawn lo. Sap culture pawn kan la dawn lo. Maw? Chuvang chuan kan hmanlai film hi a tam lutuk. In in dawi ni se eh zang ka ki leh hra eh nge kha Lalruanga film pawh kan nei tha lutuk. Maw in hmangaih ni se tam tak kan ngaih kan nei a ni. Chu chu kan pho lang ngai. Chuvang chuan hei MFF ho pawh khanin sawtah Mizo Culture Centre eh film film city te kan han tia kan tih lui ve ngar ngar na chu mi hi kalna chang hria ila kan ti ta a ni. Kha vang khan film city te kan tia dap in hmanlai in kan sa a ni. Chung ang chu back to the future an tih ang chiah khan Tunlai film hi hmanlai ang kal a ni, a nih loh chuan fiction lawh lawng kal a ni. A hmuhnawm ho hi kan en chuan hetah hmanlai film e China ramah hianin film festival awm sela Mizo hi zuk kal ila a tha ka chak em em a. A chhan chu an film city an hmanlai khua khuah turu lutuk film channa atan an siam ringawt khu. Chumi a nih vang chuanin kan culture ah hian kan insawr bing ve thei lawmi kan tih vangin hma kan han la ve det det a, kha khan i kan viewers te nakinah i kan tih thiam hunah chuan i kan hlawk zawk bawk anga kan sang zawk bawkin ka ring a, hei vawinia sawi vek dawn chuan a tam lutuk a, chulai te chu kan pawimawh lain a ka sawi a ni. Pu BV leh Pu Drew kha an la sawi ve lo a, hmathlir kha an ni pahnih khan an sawi ve ta sela a chang a. Sawi ve vawi hnihna kei pawh sawi ve rawh vawi khat zir a sawi. Ahh ni e, tunah kha chuan an sawi hnem tawk viau in ka hria a, a sawi vak tur pawh ka hre tawh lo a, culture a genre leh eng nge niang hma kan sawn theihna tur ang kha chu Busan kha report kan pe ve hrim hrim pang a, hei North East atang khanin 12 vel kha kan kal a, chuan keimah experience ah chuanin keini hi Mizoram hi kan rin ai hianin keimahni tawkah hianin kan lo ih eng nge kan lo tlai a, ih OTT te kan nei a, tihian keimahni tawk lit let hianin kan survive thei a ni. Chuanin state dang Arunachal te, Meghalaya, Manipur te anmahni state ah huanin anmahni khu an survive thei lo ni film industry ah hianin. An survive thei lo ka ti awmzia chu Mizo film ang kha an siam thei ve lo. I anmahni Garo te hnam hrang hrang an tam lutuk avang khuanin mixed language a nih avang khuanin a survive thei lo tawp an ti. Chu chu chuan chuvang tak chuanin international level kha an kal ngei ngei a ngai ni lo thei lo vangin an va aim lawh lawh ngai ni national level kha maw. Chu chu Mizo ah chuanin Chu chu i kan thanmawh bawk kan ti dawn nge ni a, heti lai hian Mizo leh Mizo ang khanin kan la i inleisak tawn a, kan la hrethiam vek a, Mizo film anih chuan Mizo zawng zawngin kan hrethiam vek a, kha khan i vang khanin anmahni ah chuan OTT te pawh hu a la awm lo hrim hrim a, Arunachal ah hian an ti ve mek a tia mahse an sit ve lutuk a anmahni tawkin chuan OTT ah chu mizat chu kan grow se kan tih hian mak an ti a ni, chu chu Mizoram kan danglam nanin ka hria khami bikah kha chuanin Chuvang chuanin i anmahni chuan cancer te pawh an kal thei a, award te an lak thei chuanin national level law law national film lampang hemi tuna kan sawi lai mek ang chi film festival material kha an siam hnem thung a, commercial in an kal lak vak lo a, commercial chu ni tho a, amaherawhchu a tam zawk khu khawtilai film festival an chhuah khu chu art a nia i Pakhat phei chu music pakhat mah a hmang lo a, background score a hmang lo tawp a ni. Khami ambient kha score ah a hmang nghal a ni a, mahse Busan Film Festival ah khanin an chhuah tho a ni. Chuvang chuan kan taste hi nang lo tlang a, Mizo film ah chuanin tuna kan sawi ang khanin emotional leh drama, tragedy te kan tui ta a. Chuanin i eng nge niang, khu lampangah chuanin Anmahni an lo tum tawh lutuk avangin hei heti lai kum sawm hma lam tawh a lo tui tawh te nihna laiah khanin anmahni khanin changkang leh changkang lo khan khiar tawh lo a, anmahni tuina zawn khan va siam tawp a, kha khanin i entir nanin i culture thil pawh an siam chuang lo a, culture based society based pawn an siam chuang lo a, anmahni tuina zawnah kha heti lai budget lian deuh kha chu an va phahlawm lutuk mahse anmahni ina an tuina zawnah kha an siam kha a rawn thleng sang ta thin a ni. Chu chu Busan ah chuan kan hmuh hnem ber nia film ah chuan. Mahse India leh Busan kha inang thei lo a, India angah chuanin Ifi angah te chuanin ah culture cultural thil lampang society thil lampang ah ang kha a la tla na a. Tin Manipur pa Dominic Chakma khanin award a la nual a, a lakna film kha i eng nge niang Rapture a nia. Chu chu a story chu Hmanlai chuanin mithiin awm a, chumi dumde a rawn chhuahin mithiin awm thin a tih kha a ni. An hmanlai rin dan kha a rawn kalpui a, kha kha mahse lo ngaihlu daih thung a nih chu. Khatiang deuh khanin i kan inchei dan te, ai upa zah dan te hi chu a hriat vek tawh a, tilaia kan Mizo fiamthu leh kan tawng dan phei chu apply chi ni chuang miah lo a. Kan Mizo fiamthu leh i international fiamthu kha inang lo hrim hrim a ni. Eka tih leh kha tilai eka tih kha a nuihza thlak dan a dang daih a ni. Chuvang chuanin chu aimah chuanin i i enge kan hmanlai thawnthu ah emaw kan rinna kan pi leh pu tena kan rinna mawl deuh deuh te pawh kha i ngaihlu lui ila kha kha an ni tan chuanin i tih kha kan sawi ve hrim hrim a hma sawnna kawngah chuanin tin pakhat leh chiah i Hemi sorkarin a funding a rawn pek nuai 20 chungchangah bawk khan pakhat chiah hmathlir ang nge rawtna ang zawngin kan sawi nge. I nuai 20 kha insem chu tha teh meuh mai a, amaherawh chu pakhat suggestion pakhat mahni ah pawh khanin min kohkhawm a kan sawi tawh tho a. I Mizo film ngaina tan hianin film director te niang chu heng ho hi i Meghalaya an tih dan ang deuh tho nia, intihsiak an nei a, i quantity leh quantity aiin quality a awm theih nan. Intihsiak an nei a, khata pakhatna kha an vu teuh mai. Chu chuanin a tawpah chuan sum tho tho a ngai ni. Sing in sing thum in sem den den ai chuanin budget lian thama thleng sang se tih kha kha kan duh, keini chuanin kan duh dan a ni ta a ni. Chuvang chuanin Meghalaya ah khanin film insiam siakah pakhatna khanin an vur teuh a, an vur tawp a ti khanin chuan budget lian a nei a, budget lian a neih na chuan cinematographer tha a nei a. Tiang deuh khanin an theh chhuak a, anmah kha anmahni kha pakhatah khan an hrual ta thin a ni. Chuvang chuanin kha tiang deuh kha rawtna ang deuh pawh ni se, a chhan chu quality pakhat kan nei pawh kha hlu dawn tih kha kan sawi ve hrim hrim dawn chu. Ka sawi duh lai pakhata chu hmathlir ah khan a ni ta. Techin khan Ghost khan a rawn sawi lang zuai a mahse sawi zo chiah lo deuh ta. Entirna Nodal Department an nihna angin INPR te hian Kan film filter dan tura hi min zawn sak sela benchmark pakhat set tawp rawh se. Yes, ah right ui film entir nan film kan siam zova kan rawn submit ang. Chuan an nin screening lo nei rawh se mithiam pahnih pathum board thu se chu chuan lo screen se a hei chu below average a ni hei hi chu kan pawm lo. A dik. Or helama theih loh chuan lersia lovin kha thila kha filter dan system kha an siam a ngai dawn a ni. Mahse anni chu business a nihna laiah mi lo hnar kha an tan a hrehawm mai thei. Mahse chu chu kan long run hetah nakin thlenga kan kalna kan kal dawn chuan chu chu a tha a ni. A nih loh chuan tuna a rawn luh ang bawk hian a wholesale hian a rawn lut ruih ruih ang a, chuan hmana kha 2000 bawr vela enge ni film siam tur chuan taxi panga leh taxi pakhat ma pakhat leh mimawl panga leh handicap khaira khan kan lut leh mai dawnin hriatna hi ka nei rum rum tawh. Tlemin a changkang hret anga ni mai a dawr a hman ruk ti dan kha. Min hetah min ngaisang chho tan chia tah bawk khan kan lut leh mai dawn a hriatna hi ka nei rum rum tan tawh a. Chuvang chuan khami a filter dan tur a selection system kha a awm ve ngai ni. Tah khan eng emaw benchmark sat chu ngai ve ang. Hetah a picture quality ang zawng pawn a story te pawh nia nga a treatment pawh nia nga khatiang ang zawng zawng atang khanin benchmark pakhat set ve ila Chuan khami a tling lo kha chu OTT ah pawh dah loh mai. An duh leh sawn system an kalpui duh chuan thu hran ni rawh se. Khatiang ang khanin kan tih loh chuan quality control hi a har ang. Tumah kan indal thei lo, freedom kan nei vek a, tu pawn film an siam duh a, ka siam chak ve alawm. Rawn tia rawn kal tam tak an awm ta a, siam suh in tih theih ngawt si lo a. Chuan thil pakhat ka sawi leh duh a chu entirnan Pu Hmingthangvunga pawh khan a rawn sawi a, keini aiin Manipur film industry te chu changtlung lutuk sum pawh a tam, mahse khalaiah khan anni pawh chi hnihin an in divide a nia aw. Mainstream film maker a hranin an awm a, off beat cinema or art line kha a hranin an kal daih a nia aw. Of an an mainstream cinema chu maw a ropui vak bik lo, Bollywood cheap copycat filmmaker hlir in an khat. Bollywood ah chuan an budget a lian lo lo. Mahse khatiang ah kha an produce pha leh tak tak chuang si lo va. Mahse Bollywood kal dan style chiah khan an kal ve thung ta a ni. Hla pawn danga engkim an tia kha kha an kal phung ta. Mahse kha mi ni lo kha community hran an nei leh ta a ni. Khang ho kha offbeat cinema heta art line buaipui ho kha ni ta ni. Chung ho chu a lar thin a te pawh chu an ni reng, national hawlpha te pawh chu an ni reng. Mizoram pawh hi kan la in then darh tho ang tiang chuan engtikah maw chuan tunah chuan commercial deuh vekin kan la kal a, mahse nakinah chuan offbeat lam rawngkai deuh entir nan hei Ray Raymond a te pawn min tho ta tlemin offbeat rawngkai deuhin cinema rawn siam thin ta. Tiang khanin community hniah hian kan la in then ve tho ang keini pawh hi. An ni vek, Bollywood pawh ni tho. Chuan thil pakhat ka sawi duh bawk ah chu nachin khan mix up lo hram ula thil pakhat ka tih chu ah mi Mizo takin film siam ila Mizo society milin kan ti fo ta a ni. Ah emaw kan keimahni culture milin te kan ti ta. A dik a story line a kha chu kan culture mil ni rawh se. A treatment ah erawh chuan E mama pa i lo haw law? E haw hei ka lo haw e. Kha treatment a kha chu i pel tawh ang u. Kha kha Mizo film kalphung a ni bik chuang lo ania. Chuvang chuan a story line a leh a screen play kha chu tha takin ziak ila mahse a treatment erawh kha chu tlemin international deuh touch awm thei turin treatment pek hram hram tum kha a tha. A nih loh chuan Thlen san a har. Chulai te chu kan sawi bel lawk. Nodal department an mention leh thin avangin ka react lo theih lo tuna mi kha Pu Mapui rawn sawi kha. Nia nichina ka sawi Mizoram Film Development Committee hi hei kan inform chho mek a, hei nichina i sawi screening i tih te maw khatiang certification censorship chu ka ti thei lo anga certification te film policy duan te pawh hei kan hmachhawp chu a ni a. Chu chu kan sawi anga Pu Mapuia te ho sawi tam tak hi chu in next session a sawi tur tam tak hi in sawiin ka hria a ngaihnawm ka tia. Genre hi in sawi fo a nia Mizo unique identity culture leh society hi is a very good engtin ka tia subject matter chu tan chuan tha a mahse everything doesn't have to be very Mizo Mizo maw story line kha pawimawh a acting and chuan nichina i sawi treatment te kha pawimawh a chuan tunlai khawvel mila enge Mastea te pawh kha they have their own place Let's not put them like you know not let's not deride them kan va deride thei chuang lo a. Everybody has its own place, every genre has its own place ka ti a, mahse pawh heti nge public in an duh em in a chhan chu public lawm zawng khan an ti thiam a ni mai a maw kha kha sky is ours ai chuan helai mahse kha mi dan lai an duh zawk mai thei a frankly speaking maw kha kha awm thei tlo chuan chuan tumah kha kan va in sawi chhia or sawi hniam thei bik chuang lo nih chu so everybody has its own place mahse nichina pi Irene te Hmingthang Vunga te tah Pu Mapuia ten an sawi angin hemi culture kan Mizo unique culture leh society hi chu hmang thiam ila as subject matter kha kha ni mai a. Chuan don't worry whatever you've been saying the all the issues workshop kan nei hunah khan minister hovin kan thu tlang dawn a, secretary te pawh an thu dawn a, all the officials are going to be here who can make policies etc etc so you all better be there when we have that 3 days workshop next year February first week vel kan kan target a khatah kan hei Pi Rini te pawh MZU lam tangin mithiam te pawh kan sawm ang a so all of you nangni te pawh anybody who's interested they all welcome you're all welcome tih kha kan sawi leh nge Andrew aw khami committee kha hnuaiah khan hma tam tak kan la dawn a ni tih kha kan sawi nawn. Hun hi lo kal chak a, kan hun neih zai kha ka hre chiah lo mahse dar khat a rik hnai vangin ti tawp dawn hnai mai la. Questions kha kan lak dawn avang khan sawi tur a tam a, thlur bing kha a neih har si a, tikhan a lo awm chuan a lo awm zel a, sawi tur kha tam si a, nakin atan te pawh khek ta ila, tun atan chuan a vawi khat nan a ni bawk a, tha viau in ka hria. So we take questions from the audience. So oh Pu Pu ne pawh a phar a, mic kha pek thei em aw. Chuan students ho pawh khan in lo in ring ula in zo duh chuan. Tuna eng lo hand holding policy ah khan ban kai policy ah khan film production tih kha a awm a, INPR department hi nodal department in ka hria a, kha kha engtia tih tur nge a engtia a guidelines kha min Thil theng em? Guidelines a khawihtu a screening committee kan tin tawh maw screening team an awm a, everything is screened and we have sent it across to the Vanakai hotute recommended not recommended shelf tih te pawh hei hi tha e hei hi puitlak a ni e tih ang chi kha I think they have already categorized and sent it over. 15 hi last date ania ni 15 hi tomorrow tiraw before 15 thon a thei lut tur an tia kan thei lut tawh a ngai ang. Kha kha budget kha an lo em an. See chief minister's special package ah khan nuai khat ania the other one ah kha chuan 50 lakhs up to 50 lakhs no special package ah chuan 1 lakh ani ta maw that is Grant in aid a ni ta, tiraw a ni em? GIA a ni ta, chu chu rul ngai lo chi in i sawi kha chu rul ngai chi a ni ta. Kha bank kha chu yeah, some have been recommended, some have been shelved. But I'm not going to say who is who, okay, because although I know who, say tunah chuan ka sawi dawn lo a, in la hre dawn tho a, who are selected or not. A team kha ka ni tlat lo avangin ka tawk lo se aw.